ô le ngai thatu te che bai le ve kule tun chuma chuan thon thungai nom tak mai nula tong theilo chan chin kalo chiar don ani man lai hian thingtlang khopakata chuan nu pa fel le ngil nei tak te chu an chenga an ma ni po chu hausabik lo ma se an ma ni ai ra thei jok te chu an tran pui fo thin ani ama ero chu an nu pa chuan fa an nei thei tlat lo maya chu chuan na tilungai dun em thina pa jok chuan anu pui hna chuan fa nei ve ka ban chak tak em fa kan ne ni chuan kan hlim le zual don si a kan in po hi anuam sut nge yang atia anu pui chuan pathian in kan tong trai na min ngai thlak sakin no te min la pek ve nge ka be sei tlat ani ti in chap chungin alo soi ve boka chumi lai tak chuan an chung zona chuan rc lo thlokin angelin an tong trai na chu alo ngai thlak saka chumi zana chuan nu jok mu manga chuan angel lo in larin heti hian a shila lungai ma ta che e pasal nen hian fa in nei thwai don alom no pang chu a hmel tha em don ani he ngong ba hi atan thil pe ka tan ka pe ange englai po aba jeng turin ilo shil don nia atia ti chuan chu thu chu choi zo nu chuan a bole ngala nu ber po chu alo har zui ve ngal boka angeli namu manga pek ngong ba chu asira chuan alo tak taka chu mu chuan makati in achong ema apasal chu kai thawin amu manga thil mule thil thleng chu ashil ve tani chumi nu ni rei lo te a chuan nu chuan na walo pai ve ta a an nu pa chuan an hlim dun ema ti chuan no te pian hun alo thlen chuan fanu mel tha em nein aminga tan melisa iti in an phu ani ama ero chu an fanuwa chuan thilpa ngai lo tak an mu chuak tatlat maya an fanu chuan thom engma chu alawani ti an she chuaka atap ringai lova anui po in ari chuak chuang lova chu chuan an nu pa chuan ati shil hain an lungai dun ta hle ani nu jok chuan afanu chu a han en thina alainat ema o ka fanu khungai thlak te kanaute kawan leina tak che em o ti in atap zoi mayani anu puiril runa zia a hmu chuan pa chuan a hnema lungai lu tuk lote engtin po omse kan fanu hi kan hmanga em reng thawalom atia chuta nu chuan angelin ngong ba pek chu she chuakin a han phora mile chai tuam nan chuan a hmang ta ni huna local zela van duai thlak takin mei cheno pangani hnu po in mile chai chu ala tong thei chuang lawa zoi ya lo thang zelin a mel chu a thazwal tel thunga ma se atong ve thei lawa wang chuan chian kom tur nei mi alawa ajwal pui tu man kom du lovin an chai nom na jok fo thin ani angong ba chu a thian anga ngain mile sai chuan englai po in akeng reng thina in nem nan a mang ve thin ani nikha chu mile sai pian cham lo thlengin anu le pa te chuan an lom saka chuti lai chuan doi thiam pitar alo lang thuta milisai chu a han ena nang hi milisai ini angbo email chu a tha hle mai ma se van duai thlak takin itong theilo chu ni hi doi thiam kani a itong thei nan ka pui thei che ni chu idu em atia milisai chuan makti le phur tak chungin alu alo bunghata doi thiam chuan ma se chumi aya chuan ipuitlin huna minzui turani kadak magic zirin kasoi anga piangin iti thin turani ang chu ipomem enge ngai dan le ti in asoi zom le a anthusia chuan milisai nu le pa chu achong ema an fanu chu an kwa beta nilo nang ang doi thiam swal ni ve turin kan fanu hi kan phal ngai lawang ti in milisai nu chuan alo changa doi thiam pitar chuan iphalna kadil reng hleinem che alo ti a milisai chuan midang te anga chung ve thei achak ema wangin anu le pa te na anjem ti lo chung chuan doi thiam nu du anga ti chu arem ti ta ni anu le pa te chuan doi thiam zual laka tang chuan an fanu chu ven him du hle ma se doi thiam thil ti the na chu
andang thei si lawa ti chuan ram hnuai pil ril taka indang lam em doi thiam chuan Melisai chu a hruai bo ta ni chulai hmun an thlen vele chuan doi thiam pitar chuan a magic tiangin Melisai chu azuk toka Melisai chuan shilhai le hlau thung takin doi thiam pitar chu a en chawa doi thiam pitar chuan ole acha e tuna chuan ka surprise zone che ni tuna hian chong han tum chin te le atia Melisai chuan keima himu o ka pathian ka chong thei tak takani hi amak tak zetani kalom lutuke atimol mola alom mawang chuan doi thiam pitar chu akwa ta vong mayani doi thiam chuan I chong thei nan ka pui ta bok chia tuna chuan kanin biak remna angin iti tur chu iti be thung to turani ti in alo changa Melisai chuan ole lungai su ka pui tlin thlengin idu anga pe anga ti turin ka intia me atia ti chuan doi thiam pitar dan chuan thokin a in chung te chu a en kol sak chan ta ani Melisai ni tin na tho chu a hau takin a har sa ema doi thiam nu ta na e tur a siam te chu a hun taka a pe man lawani chuan doi thiam chuan a shemin chote a ngei tir zel maya a in chunga chuan bal chete a mu hlek po in na sa takin Melisai chu a shem thin ani ajila cham zwal chang chuan banga chang thop le kek te chu Melisai chuan potla in a ei mai thina doi thiam in a hria ta hlawin a fim khur thin hle ani ni kha chu doi thiam chuan Melisai chu dak magic azir tir chanta a tuna chuan he le khabu hi ita ni to e ka magic hi na sa takin zirang che ti in Melisai chu ashila thil mak deuh mai chu magic azir na sat pau le Melisai chu a hmel che tula doi thiam pitare ro chu alang no pangso tin a hmel thatel tel thungani chu doi thiam pitar thil tumber chu ni in a hlotlin ta ka wang chuan a hlim ema Melisa in magic azir na sat pau le ama chu a hmel che zwal zela doi thiam chu analin a hmel that bel zel thungani chu tiang chuan hun a local zela alo puitlin meu chuan Melisai chu a hmel che hle to a ma che magic a mang thei thunga anu le pa ten an pek ngong ba chu ala kol thatlat reng bokani doi thiam pitar ne nanim biak remna anga a ho thei hun alo thlen chuan Melisai chu doi thiam bula chuan kalin chulai hmun chu chhuasana anu le pa hne na ho adila doi thiam chuan Melisa inu le pa in chetak ai kha chuan helai hmun hi a thajok fe lovem ni magic thar dang tam takpo kala zirtir don che lom ti in Melisai hne na chuan alo soya Melisai chuan adikalom kapi ma se hunjei takanule pa te ka muto lawa chu wangin ho ka du ni atia doi thiam chu athin jim ta a ilulul hle mai chu idu tla chi chuan pindan thim taka kada angche in ina chuan I ho thengu tangi mu chu idam chu ngin heta hian chengin ka chia hlo in kum khwa tu ang atia ti chuan Melisai chu ol samte amanin pindan thim taka chuan ada ta ni doi thiam chuan Melisai ne na chuan kan pani hian kan in chakhle zia sherengla tlan chu atum boi du chuang che ti in awawa pindan kong ka chu akhar ri thua ai mayani adin hun chu thalo hle ma che Melisai chuan beidon maya tum lawa nilo katlom mai tura nilawang hun jam chang kamel reng don ani heta changa tlan chu adan tur hi ka ngai tu anga ka ho ngei turani atia chumi zana chuan doi thiam ina ngai ven lo lai chuan aruk the ang berin banga tukver asiama atlan chuak ta ni ma se tukver chuan alo dol zo chi alowa achia a leya chuan atlari tarok mayani doi thiam chuan thom chu alo shepal ta hlo maya chu shia in Melisai chu achak the ang berin atlan chia a doi thiam chuan thinrim takin a zui ve ngala dingro no pangchim omnu engtia hlange itlan chia the I han enang miang ti in Melisai chu au zui tuara kham ka wa thlen chuan Melisai tan tlan zel ngai na a tak lawa wangin
doi thiam chuan anang ching ta a konga top to nia Melissa engtin ngei ti ta kang le ti in anui so a Melissa chuan du thlan tur dang ka nei lo ti ka sia ka beyang che doi thiam swal nu kanun na tha po in ka beile don che ni ti pa in a magic zir mang chuan doi thiam chu a be ngala ama iro chu doi thiam nu magic chu achak jok fe awangin atlom ta ngala doi thiam chual doi chuan fu in khama chuan atla thlata ni doi thiam nu chuan Melissa chu thingei tura angaya athua oi mai lawa wanga achan to kani thu soin adeu so zuya ma se asiat mi alo chu van nei thlak takin Melissa chu alodam chuak lau mayani ama iro chu atlak na lama chuan alu aso wangin Melissa chu ni khoshelawin a oma a han har chwa chuan thingki tu tlangwalin lungai takin alo thlir renga Melissa chuan tungei ni chuan khonge ka hi ti in azota thingki tu chuan thingki tu kani e he ram hnuai hi ka kal tlang don lain helai muna ilo le jeng hi ka hmu che ni tungei ni vele ti in alo zot le ta Melissa chuan tunge kani mo engma ka she thei to lawani ti in lungai takin asoya atlak na wang khan asia na a hlau ni in alangani tlangwal chuan ilaina tom hle mai kham sang taka changa itla ka wangin isia na I hlawani nge yang ka chanpu yang che lungai reng reng chu ti in alo thlamwana Melissa chu akhonga ema wangin a ina ashwai ho a in koltani thingki tu in chu ate in a hlui to hle a ina chuan ama chawin a kho sabokani Melissa sia na chu nei le tir ngei tumin thingki tu chuan na se takin a in kol chun zum zela ma se Melissa chuan engma a she chuak thei si lawani ngong ba a ken reng chu asia chan to tak thilani ti zong chu asia a chu thil chu atana thil poimo tak ani reng bokani huna local zela thingki tu chuan Melissa hliam chu a in kol dam vek to a mel chu chle ma se a mangai tlat mai bokani Melissa po in ama en kol tu mi thatak chu angai na in a mangai ve ta hiala an pani chuan in nein nu pahlim tak an nita a ma se doi thiam khan amijik lop mangin Melissa chu alo en thlazui reng maya ala damani ti le lim takin anuna mangani ti sha chuan a thinrim ema zui zela ti buai le chu atum ta ni chuti lai chuan Melissa nu le pa de chuan an vanu chu an ngai tu ema a chanchin tar shiat an chakin an lungai dun hle ani Melissa chena mun tak chu asiat mai theilawa wangin Melissa nu le pa te ina doi thiam chu awakala amijik mang chuan olsamte in athunwaya ada le tani ti chuan an hena chuan heti hian asoya tuna chuan in pani hian kathunwaya inom to ni Melissa hi aron in lan ka jinglawa chu wangin a hena thu in thedar theinan kapuyang cheu ti in ti thei takin anui vel waka ti chuan Melissa rilru alut ngei turin signal thon chuak ta ni chumi jana chuan Melissa chu tui taka amuthilain mumang ni chi ma si atak tak ang si chu manganeya ama chu Melissa I ani ti in she chuakin anule pa te chu doi thiam swalina manti a she chuak ta a ahma a ain lan vat lawani chuan anule pa te chu ti nata doi thiam nu chuan alo vau bokani amumang chuan Melissa chu ti harin mang ang takin a thu chuak hlol maya apachal chu lo harve ngalin engthil nge thleng mangchia imangem ni ti in azota Melissa chuan thil engkim ka she chuak vek to ni Melissa ikani a chuan doi thiam kani bokani tuna hian kanule pa ti chan chuak turin ka kalwatangai heta hian lo omla kalo kir le thuayang ti in apachal chu ashela magic man dan te po she chuak le in a magic mang chuan mit khap kar le ka anule pa in chu athleng ta ni ti chuan doi thiam chual nen chuan anin ma chon taran maya doi thiam nun rung tuna hian kanule pa kha chuak ngal ro
idu angin hei kalokal to lom atia doi thiam chuan ni e Melissa I lokal le tange nge alom atopa chuan min tlan chiat san le thei talo chu ni hi ti in alo changa Melissa I amu chuan anu chuan makati ema Melissa ini tak takim kavan lom tak ka fanu hi alo la dam renga ni hi achung thei to le ngal ti in lung che tak le lim takin asoya apa po chuan alo se zum ve ngala Melissa ke ni chu min ngai tu alo la he doi thiam swala ka tang hian tlan che thwai zogro atia Melissa chuan kanu kapa hunrei takasiat na ka hlawa tuna chuan thil engkim ka se chuak to boka he doi thiam swala ka tang hian ka chan chuak ngei don chewani atia doi thiam chuan inu le pa te hi chan chua idu tak zet ani chuan thu oi takin min lo zui hole phota ngai ani katan na thokin dark magic I mang thinanga idam chungin kasal ini to bokang alo ti a doi thiam nu thu soya sha chuan Melissa chu amang ang tan ta dewa hetiang mai hi chuan doi thiam nu la ka tang hian katal chuak thei hau don lawani ka zalin na tan ka be le tangai ma se kanu le pa te ka ven hi ma an ngai box si fing ta ka thil ka ti angai ani hi ti in angai tu a ti chuan doi thiam hne na chuan ole kanu le pa ti hi chua photla idu ang chuan ka zui ho ang che ati a Melissa thil tum tak chu asiat lawa wangin doi thiam chuan athu oi tak tak tura angaya lim takin anui war mayani ti chuan doi thiam chuan Melissa nu le pa te chu achwa zalena Melissa chu shwai bawa atum ta a Melissa chuan thu oi mel takin doi thiam nu chu azui ve maya ma se thok le khata nung tolin doi thiam nu be thur chuan ain bua chai ta joka athil ti dan chuan doi thiam chu atishil hai le ani Melissa chuan atok ta via ve nang hi ka zui le to ngai lawang che ka zalen na ka nei le the nan ka be le zel to jok don che ni ti in doi thiam hne na chuan achoya doi thiam chuan ani chuan nang hian min do da le ti na ni mo anui za thlak jok hle mai thil a thlak takiti ni ti pa in Melissa chu abe zui ngala an magic chu mang ve in nasa takin anin beidun ta ni ma se an power chu ain chakhle awangin Melissa chuan zoi in achakna a hlo shet zela doi thiam swal beitur chuan chakna anei talawani chu sha in doi thiam chuan Melissa chu avauta a kathun huaya umidu lawani chuan heta hian ka ti chevek don che ni ti asoin Melissa chu abe zui le ngala ma se magde umain adoin Melissa yi atina don vele chuan Melissa taksa tangin anghong ba chu alo thlok chuaka o hian Melissa he hong ba hian nangma magic omte kha a hip chua sak vek thei che ani chu nangman idu phot chuan aron ti a Melissa chuan doi thiam nu dak power ke ma om hi kama mo love ka chung te nen kan zalen vek the nan ama hi nuai bo ka du zo kani chumi tan chuan ka chakna zong po hlan ka du ni tu na nge hian atia a choi zo vele chuan a taksa a dak magic zong chu ngong ba chuan alo hip chua ka veka chumi wang chuan Melissa chuan magic amang thei don to lawani ma se chumi aya chuan ama angchia khan alo mel chale ta thunga doi thiami ro chu a mel chia in ama ani na angkhan pitara alo ni le ta bokani abe se lo taka thila thlena wang chuan doi thiam chu a thin rim ema nang Melissa eng thil ngei ti hi ka mel thatna le kano panna kha eng wangin nge botak ti in a au chula Melissa chuan a chan chu isha du mo hemi tan hian ka magic zong ka hlan to lom khang hun chung zonga ithil min zir tir zong kha awa in ka hnol vek to ni ti in alo changa Melissa I chan na asha chuan doi thiam pitar chu athin rim zwal tela nang hian min husitin min do dal ngam ve mo ti pa in achakna zong som khomin me alhlom lian takasiama Melissa chu abeta a
ma che thil mak lo thleng le in milisei ngong ba chuan doi chu local koi tirin alo dang le ta ama doi nge chuan doi thiam pitar chu fu in aboral ta ni doi thiam an he thei ta ka wang chuan milisai chu a hlim em a hmel thatak nen chuan anu le pa hmuturin a ho a an vai chuan an hlim tlang to hle ani ti chuan milisai chuan a pasal ina anu le pa chu a hruaya milisai chu a hmel that to em awangin a pasal chuan anu pui kha ani aring theilawa ma che a ngong ba a hmu ta ka chuan anu pui nge kha ani ti a sheveta a nupui hmel thatak ani ta ka wang chuan a hlimna chu a zual hle ani ti chuan an chung kwa chuan in hmangai taka chengin an dam chung hun chu hlim takin an hmang ta zel ani